Kumtluangin Aw aziak tu Zochhumpuii pa January thlatir lam chu avot vur maya tlangval Lalrina chu zinga athova zanlama apu choina thlengte silpa chuan thingpui tur tui achuang ngal boka zanlama apu lo hong tlai choina thleng bel thleng le fiante a han sil chuan rinai takin alo vota akut te chu a hik cham cham maya chu mai ni lo zinglama azing sikul ma asuk tur api le apu te korle an fa te kor an da vum thur mai te chu a han en pheya chung ho te chu asuk vat vat lo chuan sikula tlai thei mei don si apu choina thleng zanlama mi a han sil zo chuan ketlia atui chuan thingpui tur te po alo so to a ti chuan rang takin thingpui te chu han siama api le apu te chu an mutna ava pe a apuan suk tura an da vum thur chu pona tuizem bula chuan apom chhuaka a han su sok soka akut hik po ngai tu man lovin a thei anga rangin a han suwa rinai takin a votin akut chu a hika hetia zingkhot vota a in suk lai hian Lalrina chuan tun hma nun te a han ngei to a an chung kwa an har sat thin zia le na an tho an sat thin zia te le khazir te chak hle ma se an chung ko har sat awanga an u nau za an zir thei lo dan te le a u te hovin rina nang tal hi chuan metric pass tumla thei to pin ramlama kan lo tang anga zirtir ram ram kan tu mangche an ti thin lai te le a u te howanga pol kwa lai alo pass ve dan te le pol ko han pass nuwa a u ten rina kan pui thei te lo cha nangma fin na le ram hriat na i manangai ta ai zolama phei top mela mi ina no kora te tangin jing sikul te kalin metric tal chu pass vatumla kan u nau za tan te po ala tangkai ma na min pui tu zoka po ila tang lovang ti a soi thei lowa in hlo fa chopin le khazir dan ngei to in ai zolama wa phei ve ro me ro kan ron pui thei to lovang che nang pui mi ron pui angai lovang mani thavin in ngei to a in hai ven angai ni hi kumsom pasari lo ni ve ta Mizo dana chuan ralkai ve thei tur ngai ini to ni an ti lai te han hri chuaka a u te ho du sakna awanga pol ko thleng an chawma alo pass thei ta te po hi a u te chunga chuan alom em ani hetianga in chu chunga engemo angei to awang hian khowot awanga akut hik po a hri chang lova puan po alo su zo don tamaya chuta ain suk zo chuan api te ho po an lo tho ve tan ta a rina chu jing sikul kal tur chuan a hanin siam le sok soka an jing sikul lam chu a panta a hetiang hi azing tindan ania chhun lama in lama ti tur tul a thoka a hun ola azir lai bu te kewin han zir ve zo zo bok thina a chang chuan leilaya a hanin hlo fak chang te po ani thina a lekha puan pencil le pen man vel tur te chu a thok chhuak ve thei zel ani ni kha chu ina a oma in le avel te ati fai hnu a chuat po not fai le vek to a ti tur vak om to lo awangin azir lai bu te kewin han chiar malmala ma se aril ru a zirlai lam chu alu thei vak lo an veng lama ngei to ril ru fiau maya tuna ti hian a u te a pa te khan eng tak ti vein a u nau te ho khan eng tak ti veang mo an khwa sial su khwa te kha khonom takania ami cheng te po an hlim thein an ril ru po zawa tin a thian hlui ho te kha eng tak tiang mo lo te vatin an boi hle mai theya anu le pa le a u nau te ho po kha lo vatin an boi hle anga an ha in shom an tuan sa thin mange anau ne chun sang te chu lo avat ve lovanga in lo ngakin a chang chuan thingte po alo phur thin ve nge yang chu a han ngei to thui zel chuan anu le pa te a u nau ho te chu a khongei thei hle maya an ma ni wanga pol ko pas thei ani tele tuna jing sikula pol som a han zir tele awan nei chuan matric po pass ve mei thei ziate tin sarkar na te alo thok ve thei ani chuan anu le pa tele a u nau te chu thei to pa la pui le ve ngei turani ti te a han ngei to nawa anin te chu ami thla alo lang le yara tlang nal veng hmor lama din chele iloi abang po bo ta thwa te
an komchara thing rem hlui to tak te le a chhunga mizo puan kokpui ziak zial le puan chei te le saku tel an dah thin te an chung ka thalak an dah thin te le anu thi fang te mizo meital apu apa laka an ro chun darmang ke te a han thre chuaka anu te khumbula thul che to tak te le rapui chung sanga tlam em le bomrang a chunga vaihlo an dah na thin te an tap bullok a fawa an thia tlar that thin te le an sum huna album an dah that thin te bangrela paikong chia ar tui bom an siam te ami thla a han hmule a alunga lo leng te em maya abik takin anu han hmu acha ke me maya te tanga duat takalo en kol tu le adam lo po tleivara mutmu po to lova lo po tleivar thin tu anu du tak mai chu angai em mai ni ami thla apa lo lang le a an pahnia lauluya le nan den dun lai le vau kama chang el buk zara an ria dun lai te apain lalrin zanthim te hi hlotur ani lova rampil ril po hi hlotur ani chuang bok lo tun ma kan pi le pu mi hwai sen te chuan chhun le zan hi lau lovin ang khat rangin an hmang thin ani hwai sen na hi apoi mo a man lai mi hwai sen te chu lal le khotlang choi moi le ngai san an nia tun lai IAS hinti anga hlu le ngai san an ni nang po ka cha du che chu khoi hmuna po dik na ngai sangla hwai sen takin omang che hlona hi paibola hi taksa vong thala hrisel na hi apoi mo hle ni hrisel lo chu an chak thei lova an hwai sen thei lo ni ati lai te a han thre chuaka chuta an veng chak loka thli hiau tlang te le tun ma an lal hova an omna hmun hlui far hmun lo changta te pile pute thlanlung on bi be te chu ami thlaina han hmule a helai hmun chung nung hmuna rolu ra hova an pile pute omlai te se som lal fanu nei tuma lal tlangval pahnih hlaphua anin el lai chanchin te sial suk lamin hlaphu an lo thiam zawk awanga se som lal fanu hmel tha darin pui an lo nei dan te a han ngei tu chuak zela inting nge hlan phua kha kol ngo lo lengin min phei hru te vanrim nam rum ma kan len na ti an phu awanga se som lal pain e khai ka fanu chon vanrim nam rum a cheng chu anei nge yang ati awanga sial suk lal fa pain darin pui anei dan apa ten an soite chu han ngei tu chuaka anui de usaka heti lai hian apu fa te sikul bang an lo honga thingpui an on lama athil ngei tu lai po chu angei tu zom thei talova ni kha chu lalrina chu in hlo faturin a chuaka vaiva kon lama leilei tur oma in hlo fa vedang khochak tlangwal tahan barma ami tenen an thokhova an jinga an ho tu pa sangkhuma phei chu kungfu le karate thiam deuh mai black belt alo ni le ngala hetia sangkhuma nena anin kom ngei tak viau nu phei chuan lalrina chu sangkhuma hian an jinga telve turin asom ta in pakhat an lua chu in lo man chu anin choi sema eitur po anin hlo na tangin anin tho tawm maya mi na ai po chuan paisa te hi khol thenga le khazir zel te tum chuan nakin zel atan ala thadona sin ti in lalrina chu sangkhuma chuan asoma rina chuan han ngei to awang wang chuan aniom hle mai a atiril ruta a ki chuan a omna thin a pi le pu te chu a hrila tahan tlangwal ho chu a fin phei ve ta a jing sikula kalin chuna leilain a in hlo thina a thian te ho chuan hrithiamin jing tui choi le rongbol chuan ola tin sangkhuma hian a kom ngein a duh sak hle a hei wang hian tahan tlangwal ho po hian rina chu an be tha hle ani tahan tlangwal ho hian zanlama hi chuan kungfu karate hi an zir zia thina sangkhuma hian a zir tira an phur thei hle thina ni lalrina po hi zir ve turin an som thina ma serina hian le khazira du awangin hun anei ve thei lova lalrina hi tlangwal lian thel thol palian piannal tak mai le chak tak mai ania a hmel hi apain a tha hle maya nula han pel to te po hian an thlek zui deuh zia thin reng ani ma se nula lama hi chuan ril ru pengai lova azir lai hlo tlin hi tum ber ani
thil danga aril ru pekna hun anei lova tin an leilai hi subcontract ti angreng a an lak ani thina an hlo hnem thei fu thina a ha thlak deuh mai pawh a poisa pawh an khawl thei viau ani Lalrina chuan a ril ruin ka hlo hi chu daka da zelila metric te kalo pass thei hlo chuan phailama le khazir nan thang vairama chuan sap tong te pawh ka thiam pha ve mana ati ril ru thina ti chuan leileina a hlo chhuwa in lo man le kabumana aman bak chu daka da tratta a thlani chungin cheng sang thum lai lo da man reng maya alom hle ni cheng sing khat de ka nei thei chuan le metric te ka pass ve hlo chuan Culcutta college ka kalang ati rul ru taran maya ti chuan chhun lama leilain anin hlo fa a zinga sikul akalba ka zan lama azir zom le zela a boi thei thin hle ni zan kha chu a thiante ta han tlangval ho chu karate zirin au that thata ale khazir na bula chuan a thian pasang khu ma chu alo kala rina karate hi zir vero ka zir ti rang che ipum ro hi lianin I chak sia chu baka hetianga exercise la khilam kolram lama chuan zirlai ho chuan an war hle sin rilro ti jang khaya le kha po thiam thei jok an ti thina sin zantin darkar khatvel zirla izir zo in bol fain izir lai te zir le la thiam thei sot mai turasin thakhatvel chu han zir ve te reng chu lova zirlai te chu vairama te in kala tu langa misual ton chang te pawh a awm lovang ti pawh a soi thei lova mani in ve nan a tha reng mipa hi chu mani in defense thei tura ngai kan nia nangma tan ania tin ril ru ha chang then karate hi han zirla nen au that mai la ril ru ha thei abo dok thei sin aron tia rina chuan han ngei to awang wanga a thian pasang khuma soi chu ni om hle in a hreta a chu lova vairam kal chu alo tum ruk alo ni bok nen mani in defense nan tangkai don hle in a hre ve ta boka hemi zan tang hian kung fu chu azir ve tan ta a Lalrinan pol som azir kum hi chuan kum som paret ani kum alo ni ve to a azuan a zangin a chak boka a hmela pain a thabok nen karate an zir po in step aman rangin a thiam chaka reilote a hlom khopin alo thiam tamaya a thian pasang khuma karate black belt me po in rina hi chu alianin a chak boka hetia karate an zir hnu phei chuan keimi po hian ka hu phur to ni hi ati ve hialani December thalo kai me chuan rina chuan karate chu a thiam hle to a hlom khopin a thiam to ni tin chhun lama na a thok na sabok nen a taksa te chu ein fitin a chakani ti hi a hriat hlo maya a taksa a ti hrol han phiar vel dan chu a ri tral maya kong fek roi dar phar le om lian le lo ban bul in vo nget mak mai ania ama hi fit nga le in chi som vel ania Mizo tlangvala chuan len lama po alian pol takani Lalrina hi chhun lama leilain in hlo fazia thin ma se jing sikul hi a thul ngai mi alova atum ber zo metric thata ka pass hi ani tlat renga an jing sikula hian sikul no pangza lai an kala mi nang lo tak tak an nia then khachu pass tum bak lem lo kal ve mai hmel an put lain then khachu ti tak tak hmel pu te an nia then khachu har sat hmel ve tak tak ama rina anga in hlo fa chopa kal an ni line then khate chu million fan ni ti hriat hlo an ni boka an jinga nula local ve lalrem tluangi phei chu a hmela thalor laka a in khai thin alin a hoi her po azang khai wa maya anu le paten dor lian tak an neya motor la an nei rem rum mai bok nen lalrem tluangi hi mission venga omania jing tin karin an ron hruai sia a thian te ho po in an chung en deuh vek ani tin ama hi vairama sikul local to ani boka English po a thiam fu reng ani hetiang mi khosa thei fa ani awang hian Lalrina chuan biak ena po a en lova han bia po ni se a chan du po a ring lo ani ma se chu ti ozong ani lova chu ti ozong alo ni lova Lalrem tluangi hian rina hi tha lo tiru hle mai zok hi lo ni in a thian the ho zong zong alo hrila ani boka rina hi nula tan chuan a pa in a hmela tha a hleitling thabok nen ma se ani rina zok hian an chung ko din mun te ngei to in ngei zong nei chi ni in a in threlova metric pass hi atum berania
metric alo pass thei chuan an chhung ko tan le ama tan ani dawn tih hria in a lekha zir hi a ngawrh hle rangot mai ani tin tlangval han ni ve taka chuan hmel tha hi chu han hei bik rual ani lova rina pawh hian lalrem tlawng hi chu hmel tha a ti ril ru ve thin hle a tluka Mizo nula hmel tha a hmuh pawh a la hrelo mahse engmah sawi chhuak lova a ril ruin a vawng mai ani tin rem tluangi hi chu han rim a han kherh vel pawh a tum than chuang lova a ral khat duh leh ngei zawn vel mai mai ni ni khat chu an sikul ami lalhmingi lalrem tluangi thiannu chuan bazar a hmu a lalhmingi chuan rina chu a rawn au hluai mai a rina bazar te kal ve ni maw enge leituma local te thingpui dawr ei chawlang a rawn ti chula chutia sikul kalpui ni bawk leh nulain a rawn sawm taka chuan thingpui dawrah chuan lalhmingi nen chuan an in zui lut ta a thingpui an in dun lai chuan lalhmingi chuan rina i chanchin hi lalrem tluang nen kan sawi nasa thei lutuka i hah chhiau fo lo maw nui chungin a han tia rina chuan tin nge min sawi thina min lo rel phar lek lek tawh mai ani maw a han ti fiam thu ve a lalhmingi chuan rel lam ani lo tha kan ti thei lutuk che a rem tluangi phei chuan aizawl tlangvala chuan lalrina tluka tha tih ka nei lo ka duh hluah hluah a ti thin che a lian te pawh valeng vela a han tia lalrina chu a zak ru hle mai a ani ang mi chhia in hlawh fat chopa leh khazirin aizawl nula hmel tha leh hosa han rim chu thil thei lo leh za thlak a angai a lalhming hian a fiam a angai a engmah pawh sawi ta lova thingpui te an han in zawh chuan lalrina chuan kalna tur te ala deih chhuan lamin lalhmingi chu thingpui dawr atang chuan a chhuahpui ta a an in then dawn chuan lalhmingi chuan rina tun sunday chu in khawm ban lamah rem tluangi te in lamah chuan lo leng pheila hi pawh ka lo awmang a han tia mahse rina chuan a chhang lem lova a nui mai a an in then ta a lalhmingi sawi chu rina chuan a ngei tuah zui deuh reng mai a lalhmingi hi mi han fiam vel mai mai mi chu ni mi han fiam vel mai mai mi chu ni na hre si lo a mahse rem tluangi te ang aizawl nula hmel tha in ani thingtlang tlangval re thei tak angai zawngin a duh thei dawn em ni thil thei ni lo tiril ru chungin thil dang a ngei tuah san ta a mahse zan lam pawh chuan rina chuan lalhmingi thu sawi kha a hre reng mai a mahse ani leilai in hlawh fat chopin dawr kai lian fanu lalrem tluangi te ang han trai chu tih chi ni na hre lova zan rei fe thleng a men hnu chuan a mu hil ve ta a ni khat chu vaiva kawna a pu suaka lam lian kawng chhak ami ek in khur tur lain an in hlawh fa an tang so hle mai a heti lai hian kawng thlangah chuan a sikul kalpui lalrem tluangi an pawl a hmel tha ber leh a thiannu lalhmingi te an lo kala rina chu an rawn hmu ta mai a rina chuan kawr dar tet thup mai leh kekawr mawng bel nen suahdur a lo lek lo mai a rina tiin rem tluangin an ko thut mai chu rina chu a han hawi thla a lam lian a rem tluangi leh lalhmingi lo ding zaih mai a zawk hmuh chuan rina chu a zam deuh nen a zak deuh bawk nen khawnge in kala han tih pah chuan tlem a han pena chutah a han pen leh chuan lungtum a rap pela suahdur puin kevan vor suavin an tlu ta mai a zak kher mai mahse mak deuh mai lalrem tluangi leh lalhmingi te chuan a zan hlau nge an lo nuih mi alova tha takin an len na hmun te an rawn hrila mahse rina thian te tahan tlangval ho kha chu mi tui tla phungin an lo nui thunga rem tluangi te thian dun an kal liam hnu chuan rina zak lutuk chu suahdur leh bawng tu thlawh kengin a han zuang vak rekawta a thian te ho nen chuan an nui dar dara rina zahna te pawh chu tlemin a reh phah ta deuha hemi tuka zing sikul a han kal tur chu a hmania a chet chhiat awang khan rem tluangi leh lalhmingi te hmuh chu thih hre takin a hre a mahse an nin an lo be hmasa a hmani chu engmah hre lo ni awm takin tha takin an lo bia tatang hian rina chuan a ril ru te in aizawl mi nge hi chu nula pawh tlangval pawh an ril ru lo pui deuh zawng ani hi a tih pha ta hial ani hemi hnu atang hi chuan rem tluangi leh lalhmingi te nen hian an lo in nel tan ta viaua sikul kal ni tawh phawt hi chuan in belovin an in then tangai lo ani December thla hian metric exam thei tura selection test an nei pawn zo to a January ni sawm vela result pawh a chhuah tur thu an hotu ten an soya sikul pawh December ni sawm panga atang chuan an chawl ta ri a rina chuan a hun tha ani tih hria in
in hlo fak nan amanga kho hai kong lai tura thu le subcontract alak thei ani ti te anan hriat chuan a thian te tahan tlangval ho nen an va be ta Christmas le kum thar po chalrang kho an hmanga January ni kwa alo ral chuan kong lai po an zo to a cheng sangli tho anin sem theya hlok an ti in an hlim tlang hle ni ti chuan chan mari veng hnuai lama anin lua si thlam in chete lama an ho phei ta rina chuan poisa chu da ka avada le ta a passbook han en chuan cheng sang riat lai alo khol to a matric te alo pass thei ni ngai chuan Culcutta college kum ni khat kalve thei tura ai ngaya a hlim ru fu thina ni selection test a po alo pass ve a March thalai hola matric exam tura lo ni ta azir lai po azir ngor hle maya ma se zantin darkar khachu exercise lak nan le karate zirnan ala mangzi thina ni chun lama in hlo fak chang aneya nilenga le khazir ni anei boka March thla lo thlen chuan matric exam po an tan ta a arin ain lalrina chuan ti tha in ain thia a pass vengi po ain be seya Culcutta zir ve thei ngei atuma wang chuan ain hlo fa so maya a poisa tho chua chu da ka da zela April thla lo ral meu chuan cheng sing khat alo khol ve ta reng to ani hei hi chuan Culcutta college ka kalve thei to nge yang atiril ruwa ahlim hle ni ni khat chu ki korthar le pheyok thar te alei ve a vairama kalhuna po thomhno chhelutuk in bel chu aza thlak ange ati dewani a thomhno lei thar chu a in bel ngal veka a kor hak lai chu le khong bomin a funa a thomhno thar nen chuan bazar chu han fang kwal vela dor ma dar thalanga a thla a han mu vel chuan nal ein ti fu maya heti hi chuan kan sikul kalpui nula mel tha lalrem tluangi le lalhmingi po moza thlak lawang tiril ruchungin a han pen zau lui dewa a hmaloka chuan lalrem tluangi le lalhmingi te chu awa hmu thut maya a pheikhawk thar hnuai ala nal sia a tleng puata rem tluangi te hma chuan a zangthal ke van vor tho bok chuan an tlu le tamaya lekha boma a kor hlui le a slipper khung ke artui ral to te chu aron lum chuak hlal maya rinan in a han thlen chuan du taka a pheikhawk le chu chemin a han tin thina nang zel wang hian kamwal pholu tuk ka sat som don chenge ka pai don che an ti chu a thian tahan tlangwal ho chu an lo nui dar dara rina zakle thinrim po a lo nui ve ta hok khoka tlai kha chu zodin cinema hall bul vela a leng chu vai tlangwal pakhat hel thatak le milian fa ti hriat tak mai hi tlangwal zurui pathumin an lo pot nok maya tlangwal zurui pakhat chuan a lo hnek sok maya lalrina chu atlan phea engti ziange ni ta tia vathel atum chu tlangwal zurui pathum chuan an lo khoi tel ve tamaya ma se lalrina chuan khoi ve mai lovin thian teu engti ziange ni a han ti le chu tlangwal lu buk zet mai le sual hmel deuh mai chuan a hmaya a ron hnek chor maya lalrina hi tlangwal lian le inkhai thli zai pa tak mai ni baka a thian tahan tlangwal sangkhuma karate black belt in lo zirtir to le ama sangkhuma lalrina zirtir tu ngei po in lalrina chu ke po hian ka khan ta lo hle mai a lo ti hial khopa karate le kung fu lo thiam to le tlangwal chak tak lo ni bok nen a han che ve ta chu tlangwal pathum chuan che hman loi lo ani ngai da mandil roi mai vai tlangwal abula loading ve reng chu saptungin enge chan le awang a han zo chuan chu vai tlangwal chuan English chu a pian pui moti khopa nalin lalrina chu ron changa enge an soi ka hra thei si lova Hindia kan bia lain an hra thiam lo nge English in kan bele a an hra bok si lo a chan reng ka hre lo a lo tia lalrina chuan chung tlangwal pathum ho chu enga tinge he vai tlangwal hi in ti boy dik takin min chang ro chu ti lo chu ka thinarim le pal mai ange a han tia tlangwal pakhat chuan zuman tur chengza kan dil lo mole a ho sak mel boka anei nge ang kan tia a han tia vai tlangwal chuan lalrin hne chuan enge an soi ti in a han zo ta lalrin a chuan zuman tur chengza kan dil ani an ti chu a han tia vai tlangwal chuan o lo ni mo an tong ka hre thiam si lova chengza lek chuan du to kem ni khonge chengza nga kan pe ange tin poisa chu han phora lalrin a chuan sap tongin pe ka ngai lo midang laka an be seilang ma se thil hriat tur chu Mizo zong hetiang hi kan ni lo ti hi hriang che a han tia chuta tlangwal zurui ho hnena chuan kalwa ro
hetiangin hnamdang an nih awang ngotin ti boi to su a han tia tlangval pathum che chu an kal rang kher mai an khoileang ti mol kha an hlau to a olsam te a han kal tir chu an lom hle ni tlangval pathum kalbo hnu chuan vai tlangval chuan ichunga kalom hle mai kamhing chu chowdhury ania ma se mi chuan riki tin min thelar zoka Culcutta om ka nia hei ka card hi lala Culcutta i local chuan min ron zong chhuak don nia bilian chhungkua atanga chhuak kan nia Culcutta chuan kapa hrelo an wang viawang a han tia Lalrina chuan Mizorama engti tura local nge ni a tin a han zota chu tlangval riki chuan Mizoram State in Hydel Project din intum ti kal lo hria kapa in ron nge ven turin min tirani a man rua supply tur chi tele eng nge in state in mamo ang ti te hriat kan du a nimina in minister po ka beto a in state mamo tur ang chi chu olsam te in kan company in a pe theyang ti po ka hril to a nakina kapa te nen a phone lo in beturin ka tita ni naktuk lam hian vaidatin ho thlak le katuma takana tunge hming min hril thengem a han tia Lalrina chuan a hming chu a han hrila riki chuan a notebook a lo ziaka anin thendon chuan Mr Lalrin min pui awangin ichunga kalom hle ni omlo pheila chu khang tlangwal ho khan min khoi hrep mai dona khongin hei lomana cheng sang khat hi ka peng che a han tia Lalrina tan chuan cheng sang khat chu ni tam fe in hlo po in a hlo phak lo tur ani nge mai ni khata cheng som nga te a hlo chau ania ma se Lalrina chuan riki ni love in tran pui chu Mizo ten kan ti dan ania hetiangin mi kan pui ten loman pengai lo pek po kan phut ngai po khek lo kal lovang hlim takin kalro nui chungin han tia riki chuan ani ilak du lo chuan de ma se Culcutta i local ve ni ngai chuan pui theina che ka nei ani chuan ka thei hmil lovang che ani o bai atia akal ve ta Lalrina po chu chan mari veng hnuai ta han tlangwal ho nena an luat lam chu ke in a pan phei ve ta a kalpa chuan a rilruin kan khopui ber aizol te po hi khatiang anga zurui mi poisa dil le chu sak mai ching ten lo tama nula lep ler tak tak le mi poisa lak saka han khoral pui thiam tak tak an han tam tak em ka pian da zol khopui ti hla tham le bol hlo na ten tualan leng ti ai khan khur le bol hlo na ten tualan leng ti ila ala in om tho mai ka ti bol hlo han ti chuan corruption te tham na te huam tel vek boxia ti ten angi to zui no nawa aril ruin anu thu soi a han thre chhuaka ano pantet laia anu in tong trai dan a zirtir thin dan tele rin omna le digna ngai sang tura a fui thin lai te a han thre chhuaka anu chu ngai hle maya tuna te hian lova apa nen a unau te ho nen an fe anga an ha hle om sia ti te angai to ne newa an ma ni awanga metric hial exam thei a han om le rin ai exam na a ati that awanga pass a in rin dan te han ngei to zom zel chuan a hlim hle maya hetia engemo ngei to chunga akal la hian chan mari veng hnoi lama anin lua sithlam abang dap chu alo thleng reng to maya a thian te ho in hlo fa te po tuma an lo la holova kailon hnoya chabi chu a han la zawa he kailon char tin bunga an siam hnoi hian chabi anin kalna chu chhuak hnung berin da zia a an tia ti chuan tu po a ho du chuan chuta an chabi thuruk chu lak mai turani an ti ni Lalrina chuan ei rong te han bola chaw te chhuma marcha thak takin a rod boka hetiang hi an chawhmeh duh dan le an hmeh tam ber ani fo ani achang ni ro chuan bong ru kol ten leya an chhum hnok mai thina an rop thein hna an thokna sa thei boka mi pakhatin bu fai no hnih an kham lo chang atam thin hle ani ma se hemini tlai hi chuan Lalrina chuan dailo baka alu lo kangtela rong bola pe fel me hi chuan ni po alo tla tet to a thian te ho po an lo hota an han sil faya Lalrina rong bol chu tuiti takin an eita April thla han rala May ni khat alo ni chuan an metric result chu a ron chhuak ta wai mai le Lalrina chuan a result hriat ve tumin education office lam apan ve ta pass a in ringa fail a hlau box si ril ro zau thau ang reng takin education office chu a thleng phei ve ta banga chuan result chu an lo tara an lo en nuai maya Lalrina lo thleng phei chu an jing sikul kalpui thin lalram tluangi chuan alo hmuwa a ron tlan pheia
rina chi bai ivat thave ki chu third division a ka pass to ka nang chu second division ai dai I pass bi ka ni chu in ron tia lalrin chuan iti tak tak em ni koilo khonge kan en ve te ang atia lalram tlongi chuan enga ngi oilo kalro I enang miang in ta che hei hming zona second division a in zia hi a chiang ni lom ni do thil du che in min ring reng em ni a han tia rin chuan ring lo ve ma se min fia mai me kal ngai lom ka pas thrim thrim chuan ka lom to ka second hial a ka pas phe hi chu mak ka tin ka lom tak se tani mumanga po ka mang phalei nem a han tia rim tlong chuan enga nge second division te chu I phak lowang kan pola po english thiam berinia talking a phe chuan I hne berang chu a han ti ve a rin chuan mai mai a ti za thak em mai a za theilo chuen kan tong ve mai mai lom chu lova ma ni tong ni lo pui chu za pui vak tura kalonga hle nem lo tong sualin lo thiam lo deuh po ni la vai tong po kan za pui chon lova english ani wanga za pui chon tura ni bi hle nem ani lom ni remi a han tia emplong chon I sei di khop mai ti chuan I pass chu engtika nge kan lom don keidi second third division wala ho chu lom ve po za thlaka nangni second division chin ngat lo chu lom tlaka ka ngai lo inina tun sunday hian I lomang umiang ka thianu ka ron somanga ar pahnih kan ron tho donia nangle I ta han thian ten bu fain lo tum venga tlai chaw kan ei ho don ani mai lom a han tia rina chuan han ngei tua an ni rem tlongi te ang milian fanu an omna han mu tir chu a hre hle maya khuma po mulovin chhuata an mu mai hlom ani sia an puan thuala bangkila an tel far mai ani sia bottu puan le komol le puan kop ung kher khorte an nia ani lalrina puan thua phei chu a thler le popte om le ngal nen thutna tur thuthleng sei pakhat le stool pakhat bak om silo an bel tela mi parwal ho om khom bel ti taka an not khangi khatin adung a ung dum rut hlom mai sia an thir bel lian tak mai nei chun la a bengkwal swanna a om to silo bel pathum ung tak rong nei mang to lo le thleng var soi to tak panga an nei te a an omna zong nula han mu chi ani theilo ti te angai to lai chuan rem tlongi chuan rina in omna chiat le in bung bel nei that lo ti ngei to ani nge apoi lo ania lim taka pas lom ho kha kan du berania ka thianu ngei dam po chu chia chu niang mun fian rela lim taka income a income a han zai hote han ti ti hote kan dua rem ti mai ro tun sunday hian I thian te I soi fo ta han tlangval te po chu lom ve nge se ar pahnih chu kan ron kengang inina om nalai inin om nalai kha khoi lai chi ange ni kha tin a han zot ngala lalrina chuan a han thila rem tlongi chuan a kan themeyang mi kan ron zot anga ta han tlangval ho le tlangval lian deuh pa si hmel thasi te omna lai khoi ya nge kan han tianga nula nge kan han zot anga min thil dik chap meng a han tia anui varvara rem tlongin chu tia rina chu pa si hmel thasi a han ti chu a zak deuh khop maya chu ta rinan engma a soi ve man hmain rina lo in ring ang che o tun sunday chu kan local nge nge don nia a han ti le rinan a chan ve man hmain a kal ta dei maya rina chuan tin tak ti inita angmo a thian thau ngai dan ani ngem ma se a metric pass an thria chon an lompui ve hle ang ma se an omna Zochhumpuii nula hmel tha milian fa boxi local tur ber mai chu an lom jok ang nge ama ngin an zak ve ang a metric pass awanga lom tak chung si chuan sunday a pass an lom tur hupur ru tak le ril ru boi tak chungin chan mari veng mong lam a anin lu lam chu apan le ta inova thlen chuan a thian theu po an lo ho ve to boka an lo in sil sap sapa a metric pass thu a han thil chuan an lo lom tlang ve hle maya tlai chawhme atan sanghatin bur hnih le an rot ngala an hlim dar dar hle ani